huap zau chanila kan lo lo ma che pasal tha chal sang ale tumpang chal bung ni na ziak tu vl ruata boi tlung an tha bang ladam tlem te te chu an hnung khir ngal thuaya pasal tha suak nge ngale lalfa pa ngur thua ma chuan an pasal tha than ru ma chu pan ngal thuain suak ke nga chuan e khai cheka kan run tlai thel chuan ni e ti pa chuan asangoi zon pui than ru ma chu a that lo thu te chu an zot ngal thuai boka ma se hiam na lutuk alo nei lo hlaba wang chuan a thove huai mai chuti mek lain thangzi ka chuan tlangwal pani chu an lalpa te chu an chanchin hril thuai turin atira tlangwal dang te po chu an thei anga an kho in then khat kang te chu thel thuai tur chuan atir boka tlangwal rual te po chu zuan zang tak chuan an chenghal sanga in te chu alo kang tam man lo viau bok nen in kang tan mek te po chu an thel mit thuai mai renga ruang seng hoi ten an han in sing sak fel nu chuan an lalpa ngur thang le amual kil te nu nau then khat an suai chu a man la thanem ve tak te po chu an lo thleng ve to boka lalpa ngur thanga chuan thin rim khur deuh hluk chung chuan lau tuala poi ho an hnung khir te chu mel runin engwanga ka khuwa min han run ngot nge in ni koi khat po dot in soyani chuan in lu hi ka pasal tha te hian an la chiang khopang ati khur hluk maya an mi man te zinga phan chang mel ber chuan tidak chung hian lalpa za ngai sam ro khai engkim ka soi vekang khur deuh dar chung chuan atia siak thing khuwa an ni thu te le an lalpa thang tin mungan thi le dar a o awanga aram mutir thu te lusei khothen khat te po an run to thu te nen lam chuan a soi ta veka lal ngur thanga thin rim chu ati so sang na sabul kheramai chu poi pa chuan dot a soi lo ti po chu a hre chiang hle a lamel run chung chuan in thi le dam thu zong keile kamual kilte ka pasal tha ten kan relang ati chum ta muk maya chuti rual chuan lalngur thanga chuan atlangwal then khat te chu dai lama tlan chia te le bibo ta te zong tur chuan tir ngalin an la hal man ve lo lal in lian puya chuan amual kil te le apasal tha te lal fa pa ho chuan in zui lutin ro chu an rel ngal ta thuaya lal ngur thanga chuan amual kil te le apasal tha te chu melkual dun pa hian khai le kan heti ta ka chuan kan mi man te hi engtin nge kan ti ang le la thin rim ru teu chung chuan an kam thota upamin suaki pa chuan lalpa keizong hetia kan min man te lukhong nei lawa thi tir mai ai chuan an lal ne na thu thlenila atlan nan sial le dar ngi atila vau khan na thatok tak nen a then hi liam tir mai tha kati zoke ti pa chuan avai bel chu a fop seka midang ho po chuan lo tuin hi ve clear tierin an thu mam boka chuta an lalpa ngur thanga chuan avai bel fo khuk lui pa in a o chu a han thian khura ni te se ma reng se vau khan na thatok tak ne na kan zui lo zongin lo ui pui tui lian thlir ngot chu thahik su ka pasal tha te hian an ngai dan te han soi ve phot se ruwa man na thazok te po an lo nei theye
ti pa chuan pasal tha than ru mate chu a han mel deuh zuka than ru mate thian dun po chuan an lal pa thu zam chu tha an ti thu chu an ron soi ve ngal thuai boka lal ngur thanga chuan a upamin suaki pa rot na po hi a ril ruk zong takania ami te tam tak chan ma se nun rong taka chet chu tha ti lawin a thin rim na chu ngil nei na chuan a ron hne ta zok ti a lo lang le ta thisen chuan thisen tho lo chu hrin chua a nei don lo zia chu a hrekia wani lalpa ngur thanga le a upa te chu ron pen chuakin a lei katlang sanga chuan an ron ding thapa lal ngur thanga chuan a o an thian khur khura an mi man te en run chung chuan he in poi khoi hian kami huai sen tele nu naw tam tak thi sen a chuain nun chan ta te phuwa chu in chunga om anita mareng se in thi sen hian arul zo lo mar lam lal ming thang jing tu na ro tha te pon arul seng chuang leilong e in nu ne ro ka zuanga in zinga then khat ero in lalpa in dar khuang pani se som le silai phung ni nen aron tlan ma chuan in omang atichur chura an mi man te thingei to tura in ngai to te po chu lal ngur thanga ngil nei na wang chuan an thove huai nge yang le chuta soi chun zom le in ani lo zonga thu in han thlene mo kan laka chet lak in ron tum le ani chuan in laka hian za ngai na kan lan tir to hau lawang nang ni wanga thang tla kan ni anu mana lu sei fa te hian kan ram hi pen khat pon kan tol san don to lo ti hi lo siang cheu an ti le a chuta apasal tha than ruma te thian dun chu mit nei zawin amual kil tenen chuan in chung lama chuan an lu san ta diaka pasal tha than ruma le tlangwal te chuan an zinga pani hliam lawak lo te chu an phuana chu zai chum pain vau khan na tak nen chuan chem tum chu pe ve in an chua ta bual phung hi khochak lam triau lui naya om ania tun thleng hian a khumun hi mu thein alo omani tuna chuan ngocha takin a khu luk to a tlang dung zal nuam tak a mora ron parle a aliam lam ero chu khampang ram oi vek hi ani thungani ti chuan lal ngur thanga khuwa bual phung po chu in then khat te chu kangin tam takin nun chan ma se ram lama in saseng man te nen chuan rausan mai lo chuan an in beng bel le ta zoka a hnu loka hian poi ho po chu an mi te tlan na tur silai le sial te nen chuan an ron kal le ta ni poi hoin an ru na tanga kum engemaw zat an liam le hnu chuan lal ngur thanga po akum bi atam ve ta hle a fapa tlangwal ve to tak ngur thuama po hian apa zia hi aron phok phu khermai pasal tha khual kaya mingcher khop nima su se a huai sen na le angil nei na te a fin na te hi bual phung khuwa te hian an hai mal lo salave thei tak le sapui tlak ni khuwa te le ral laka a chet dan te wang hian apa po hian a chuang ril ru ve viau thin reng ani bual phung wang lai tak hi lal ngur thanga fapa ngur thuama lallai ani a lu sei tlang tin tena an soi nin thei lo le a hun laia tlang tin deng chuak tu bual phung lal fanu mel thatak mai khuwa wang ten an vo bik ni nge o mamoi lu sei le lu sei kara in chem har na lo chua pha na hial khopa mel tha sai ming thangi wang lai hunani hun le ni te po an lo ral zela lal ngur thanga fanei chun ngur thuama po chuan apa lal na tlang bual phung chu a op ve to a o laklo dewin kan soi fia lokanga ngur thanga fapa ngur thuama ti in kachiara ma khan
ama in tri alo in chulova ngur thuama ti jok tur hi alo ni mela tuna tang chuan ngur thuama ti in kan lo chiar to don ani ama mi han siam that le buai thak to sia nupui po nei to in fa ero an nei thei mai lo thunga anupui than pari nu mel tha le nu zan mai po hian she om ati thin hle mai ma se apasal bual phunglal nita ngur thua ma hian hrethiam takin anupui chu a hnem thin zawkani apa lalaya ta to akhole tuite angai tu em thina wang te po hian aniang pem chuak soitur po om lovin pem lutero an om nual thunga tuna chuan bualpui khuwa po chuan in zathum kai thuak to in zolbuk po lian thatak mai hi abok vung mai ani lalngur thuama pasal tha huai sen le lalfing ngil nei tak le akhua le tuite en san na nei mialo akhua te poina an ngai na em chuan le ka tlang sang atang chuan akhua tlai ni taturin a em sen phut mai chu thlir vungin aril ru chuan fapa ama thak tu tur neya ram chua pui tele pasal thazia dik tak puin bual pui mi kol tin aming chuan tlang thang sela tin angai tu neu newa chuti lai chuan anupui mil thae em mai than pari chuan zanria bar tur chuan ron kovin anin zui lut ta fa wang lai ania chor thapui po moi thei topin van rang chhum kara chuan alo in pho chuak ta emoti tur chuan alo eng no le hul to maya di nei lem lo te tan po lunglam lam te chu atileng viau ta ve ang le pasal tha te tan ero an nga le hlun ania ram lama in thok ol to in ram chua lam chuan an lung alen hle to thin reng ani pasal tha than ruma po hian nupui romani nen hian fa pali nei to in ama ero chu mei chia hlir an ni thunga wanglai uai thalam hret to mani se ala chak tha in lal sabar tu berpol po ala ni tarenga zanria barfel nu deuh chuan a thian pa a ai na pha pui suak nge nga chuan ron lu pa chuan zaminu i ar thum kapal dona lom le aron tilar lara zaminu chuan lo chon pa chuan sumhun lama chuan a chu san zui tang hala suak nge nga chuan thutmun an rem fel zo chuan o thian khar kharin than ruma mel le zo pa chuan zami pa kan na tu la talangin kan ram chua lo na po arai don ta keizong zukchal ki hreu var thu mai te hian kalung lam min len tan tariau mai ka ti pa chuan avai bela chuan mei chu a han chuang hal sau sawa than ru ma chuan ani te take keipo ram lama kana kalo ching fel thokhat to boka karil ruwa alo omve rengasin a han ti ve boka suak nge nga chu lo tong chuak le in manni punei thanga te chul lama sakhira atlan chan tur ka zonge ka tia sazuk nulian de mai ka bi fu hlau ta maya anu alo lui de to bok nen chui zui viau lem ta lo chuan fing ni vel chu ka bi e ka tia kar mual lam a hoi tlat mai sia tun thawang la ya chuan kar mual ruama si khu adot nge in karingani a han tilea than ruma po chuan alo ngai thau luk hle mai ti chuan tlangwal te ma zong hruaya atuka sazuk pela ram chua mai chu an rel ta leng len hun vela chuan suak nge nga te thian tun po chu tlangwal ram chua pui tur zongin zolbuk lampan chuan an in zui chuak ve ta zolbuka chuan thom alo thakher mai an buan chak pol tak ka moya le an rol thar pian thazet thang vela ta chu an lo in buan alo nia than ru ma ta thian tun po chuan thut mun remin an en ve hal ran boka zolbuk mei chu an han fur bel hlua chuta valupa ching thanga chuan melton zau zawin khaile
an ti rual chuan in man ngal chatin an in el tangien ngian mai le an chak dun bok nen zolbuk te chu a hing luai thei hiala bual phung kho buan chak buan ve tu rol thar thang vela atha ti chu hai rual anilo ma se kumbi tamzok kap moya chuan a phoi ta vok mai tlangwal rual po chu a phoye ti in an lo au dur reng boka kap moya po chuan thatak chuan da thale in a tho ni na tan tur chuan an puan ven chu an han siam thale ngal mala chuta in man le chatin an in le tangian mai le tlangwal ho thom po a thakher mai akang do ne ti a au durin chuta thang vela chuan a phoi ve ta zok mai tlangwal ho po chuan an buan chak pol tak rol thar thang velan a phoi chumak ti le lom pui si chuan an au dura thatak chuan da thale thuain a chak zok ala hriat lo awang chuan tho thum na chu an tan le ta chuta a che thazok zok chu chak zok an ni to don ani in ring tak chuan an in mel le rana valu pa chuan khaile tile thatin chak zok ni ngei tum chuan an in le ta an tang bok nen an ti sol te chu an hnung jang vela chuan chai te tiat lek chuan akal tol mai kap moya chuan thang vela chu thapui nga atiin a hne don lo ti chu a in sheru kiawa ma se a thei top chuan a buan ve ta thowa tlangwal ho hul kara chuan thang vela chuan chiang fe mai chuan a phoi vok mai le a ma ai chuan tlangwal ho thom po chu a ring zualin zolbuk bang beng tokla an lo ombok nen ari khian an ri hul chu ani ber mai thang vela chuan thatakin ada thale thuaya chuta kap moya chuan kan he lo che ani i chakhle mai an tia thang vela po chuan naupang zok te min hla thlen dan i thiama i thapui chuala chuan kan he lo kherang che ati ve thuain nui var chung chuan an thut mun chu an pan ve ta ni valu pa chuan zan in atan chuan du tokila in lom nu te in rim rei man lo palange aron ti ta ka chuan tlangwal te po chu thu oi tak chuan chuak ngal sangin wal phok lam deuh te po chu an zai chuak ngal lua boka zolbu ka chuan pa upalam deuh te le len na tur hrevelem lo te chuan ti sang te chu vorin khumi pa in anam kai lek aron soile zau thin te chu an nui le dar thina bual phung pasal tha than ru ma chuan zolbu ka tlangwal leng chuak ve lo te chu mel kual danin atu ka sasuk pel tura ram chu an tum thu te chu a soita thang vela te thian dun pathang lama alo thungoi ran chu mel bing deuh ranin vela in thian dun khan min ron zui ve ta chu a han tia thang vela te thian dun la chuan an pasal tha te hnung zui chu an lo phur ru kher maya ti chuan mi som le panga te nen chuan atuk lama ram chhuah chu an rel tu ta ni atu ka chuan lungdo lama chuan in nga khomin thang vela le a thian pa thang minga po silai nei ve ma su se an phur ve via wani lungdo a chuan an thlen na arei to kher mai an kim hnu chuan pasal tha suak enga chuan hring hnolin asilai chu kholam hoi chuan han met puak ula chuta karmual lama sasuk pel tur chuan an zopa ke thia ar phuk mai chu zang khai tak chuan an khai ngal tawa a nitlavan huai theng chuan kalin ni po a hniam viau to hnu chuan an du na mun chu theng ve to in buk chu sa in an chengal sanga a thenin zan lama thing tu tur te le tarpilu mu tur te chu an la khoma an ti tur chu hril an ngai lo hlom hle mai chu ti lain pasal tha than ru ma le suak nge nga chu buk chame zong tur chuan an thlang lam ruama chuan an liam thave ngal boka nia tak fel nu deuh o ra chuan silai ri chu an seta
buk om te po chuan an pasal tha te chu kut benga an lo kir an rin lo thu te pasal tha te hnung zui chu chome lama po an hniang hnar viau an rin thu te chu an soi ve naka muam dan hi vel tura chuan than ru ma le suak enga te chuan sanghal suma tur vel chu an ron zon nala midang te po chu thum ngal hakin an lo pui ve ngal zunga a thenin changpui na la in sa chu an chan ngal mola chu sanghal a sathalai le a ko chung te chu chhum ngal lua bokin an fai sapai po chu an kham tur ngei chu an chhum ngal boka leng len hun om vela chuan zanria chukilin zobu atok leka chumrum tha mai chu changpui na chuan khormui huangin sanghal sa chu alaya chuan an chung vung boka atui hang chu mau thaya chuan thli chuak bokin lai pong ko la khop chuan an eita an ria tanga tuk thumna tuk thuan an barfel nu chuan thang ruma chuan voin lam chu si so chang pol in siam toila a thenin mual let liam lama anu hi chui zui thungila kan ton mai karing to ati chara midang te po chuan tha lo titlangin buk ngak tlangwal panghi dain than ru male thang vela te mi paruk chuan si chu an changanga suak nge ngale midang zong te chuan zuknu chu chui ve thung don ani suak nge nga chuan avai bel paklat hlat pa chuan kan che fu to manga atu lampon kan phet thlu theita ni chuan van lam hoin silai voi thum kan phet puak don nia an chin in hril hriat nan chuan ti in an mani fan tur lam chu panin an chuak le ta karmual in kho thazui chuan ruam rai zol dup mai chu azuk suwa chulai ngopui thinglian tak le upato tak chun pachanga po ba kan chuak hial mai o mai ti tur khopa thim rum noya chuan silian tak chu a oma chu si chu an han en fel nu chuan sajuk chuan alo do thar ngei bok nen chun lai tak vela tang chuan phur tak chuan an chang ta thap hloma suak nge ngale anaw te po chuan sajuk nu thar tak chu bi zui zelin khangpil alo pe khokna thar tak te chu mu in an nan thuai chu in bei sei ru tak chuan an chui ve zel boka tlai lam ni tlatur chuan an rala khampang aron chun sen phut te chu ngokara tang chuan an riai theya chuti lain si thang lama tang chuan thom chu an seta ngoi thap chuan thom omna lam chu bi ran hlomin thok po chu an tho thangam to lo chu ani ber mai chu thom la chu are le wang thina chuta tlem chu ron kal lein theire tak chuan are le tlok thin bok nen a thom chu azia po chuan a fim khurti chu a hriat hle ani muam da tur vela chuan si lampan chuan ron pen rilein sajuk lian le ki hreu ro pui em mai chu aron pen chuak ta chut mai le than ru ma po chuan a silai ngul chu bi ranin alo hnai deuh nu chu a ngak ri mai chawani than ru ma chang na atanga pen za tur vela chuan chu sajuk chu aron ding ta chata chuta than ru ma silai chu ngopui khok rui khop chuan a puak dur mai le sajuk po chu a hrei pa tangen mu saver vor lu na wang chuan eu thatin asira chuan a pei ngal khuta than ru ma naw te po chuan an thal te chu tha zui ve ngal bokin sajuk chu atluta khut mai chu sajuk chu a thi nu chuan an han bel chianga an hlim lutuk chu kuk roi tok la bolo alen em mai baka aki hreu moi le ro pui tak mai chuan an mit chu ala tlang kher mai than ru ma chuan asilai chu so lein aki ding lam chuan sajuk chu an rap rana chuta hladau chu an cham ta wanga wal ruale kan zala khan
zinga khuanu atrapai lo ba sam e niar kai le mo len ni e moi mo kathan ni e athuk rai to pa chuan asilai chu an met puak ngal ula asilai chu aso le ngalin an kap non le ngal zat boka thang vela le athian pa thang minga po chuan chu sajuk chu lian an ti in aki chu moi an ti ve hle a chu ti lain than ru manau te zinga mi tle ma phok lam deuh chuan ro se la chuan hei zat thi zong khua wang te vo lai ani nge yang ka ti kho thang pasal tha ming thang luaya zuk chal ka ai pon a lem chuang bik longe ti pa chuan a khel chu bengin an lam vela than ru ma meu po a khi ve vur mai bung ni na a top le ta e